katra na mitui bunga na ziak tu moi te a chiar tu zo te kol ni zan re kham chuan in khom tur ka in siam lai chuan kong ka kik thom alo oma kanu chuan lo lu ro u ti in than sang le ram chul lova lian moi te pathum chuan lo lu ta lian moi chuan ipte pui hian ser thumaron aka za mel de hian hei ser thum ti in kanu chuan alo be ngal sok soka e hei meiluma hian ron thuro u ati chuan kapa po chuan lian moi bula chuan ipa in sa o la mami te non chan tir nem mai sia kan lom tak takani ti in lom thu te lo hil ve boka kanu zual tuang mami in khom turin kanon som ania o than sanga chuan ati a e som ro u kanon alo ti chuan lo han kal ro pari nen kanon kalang kalau ti sama chul lo wa chuan pari nen kan som chewani maya an ti le chuan sang pui te na ke ni chu kan ti khom do na kalau ti a sang puin heta ati si than sanga chuan alo ti a ati mai ani chu kati le lai chuan pari chu lo thenga atum lo deuh than sanga te an mu chu hok deuh takhian a ve ringot cheu chuan ti deuh hlut pa chuan kabul lama chuan lo phein dara ri chi bok nen in khom tur chuan kanin zui chuak tangala lian moi chuan kanin lama kualang u hei ipte pui da lok ta duwa ati wangin lian moi te in lama chuan kan kal kual ta a lian moi te kot chaka lo dingin lian moi ipte pui da chu kan lo nga ka lian moi lo le nu chuan biakin lampan chuan kanin zui tangala zanin khom bana lata kan enzo nu chuan kan ho a labu te inda felin pare nga pa in meilum kan aya pare polo thleng zui ve maya kan paniari vak lo kanin hemlum nu chuan leng khom tu chuan kan chuak ta a ro mingi te ina in nga khom kan tia wangin mingi te in chu kan pana kanan thlen chuan sang pui te po chuan lo om to a len khom na lam chu kan pan le ta a chumi jan chuan leng khom an tamin lam po adom ve deuh naka kan zai tu yang reng khop maya dar som pahnih don chu kan thlenga kan bana chuan lian moi le chul lova mon pui te chuan min lo thlan tuma angai lo zan rei to sia ti in kalo nara naktu zan kha in inani ar kan ti o mon pui na ti chuan kan kalsan ngala December ni somni pali urlok ni chu lo thlengin mitin mai chu in su faile in ti fai velin kan om loma athanin zinga tangin changan denga athanin tlailama denatan kan chi aboka Christmas me hi chuan mitin hlimna avani tak em ka tiril ruwa choi khama chuan ke ni po kanin suwa parnen chuan changdenga in hlo kan tuma wangin parite na chuan ka chuk thla a parite changchu kan deng masa a kan den lai chuan lian moi ten lo kala idina kan lo kala inuina lo soya kan lo thleng thale ni hi mon pui chuan tia min han den pui bor bor ta ka chuan rei lo te kan deng zowa kan chang po rei lo te kan deng zo tangal mai renga kanu chuan lom thu te chu a hril luam loma than sanga chuan kanu zual zan chu heta kan ti khom don tak tak ani o ati chuan kanu chuan e in du thu ni mai ron kang ro u alo ti a chu ti lai tak chuan tlang aw ron avin pu khuang na la si pui roma savomina se a azon turin tlangwal zong zong tho chu avek tur ti na ron aw talau lawa lian moi te thian ho po chu rol thar thazarwal ti taka an tlan chuak ngala kanu chuan e mami pu khuang ata in lama chuan kal ro u luang te ban ul ron po ho tu ni kha kan ta na thata tangkai nen avazia lo em ati chuan pare nen chuan kan che ngal sok soka pare chuan min ron som chawin pu khuang ata in lam chu kan pan ngala mian lo om nol to a thing pui le tu lang ang boi puin kan phe ngal dor dora zan re ei hun vela chuan pu khuang a chu non zon thenga anna thokhat viuna in thi lo omero ani lo ve an ti chuan mi pui om ho po chu an tho huai hlom thei hiala liam zon tu te chu thing pui te lo pein lian moi te thian ho po chu chau mel deuh hian lo thuin mi an lo soi savel khang langa in tinila to hle mai te min lo ti in an lo nui tho loma thing pui te kan sem zo chuan ke ni po kan ho ta a zan in khom tura ka in siam lai bok chuan than sang le chul lo wate chu lo kalin ar pahni hi te anon aka khoi ange kan daang an ti chuan em khan khu ri mai ro kanu chuan a lo ti wata kapa chuan in khom chung chu u chuang a teina khalo han lenga nga in khom bana kalo tal sakang chau in pu thiam om lo mai zan lai anon kang mai don nia ati te miela
kan ina thil ti khom su alorem ti phian ani ti ka hriatin kalom ru hle a parin minon auta ka chuan kan chuak zui ta hala in khom bana chuan hla chu en non le lokin hla en zo sang pui te ngak turin an ina chuan kan chhowa kan leng khom zui ta hala urlok zan hi chumitin kan hel hol nge leng khom kan klemin kan tui vak lo ba ka pukhuanga hliam pui tura om bok nen nu le pa te po an tem pha deuh hlek boka lalinga vel kan sak nu chuan kan zai tui ve deuh hleka zandar som pakhat vela chuan rin lo takin leng khom po chu kan tam le phian maya keini ho po midang thut na kianin kan chuaka lian moi te thian hovin pona min lo ma ka arukin arwal lo dewin kalang tiin kan liam zui nu dewa chuan minon zui ve ngala kanin bulloka minon pha a lian moyan kan ina tel lak lo pangai sin na ti chuan lian moi te in lama chuan kan pheile ta a tel lak zo chuan a sanga thangale mingi te chuan pari chu juk makin midang zong chu kan ina kan lo oma meite chemin ka pa ar pu sa chu lian moi ale chul lova han sanga te chuan an han chan vela so hino ni thum vel tal chu chumang u ti in chu chum chu ka siam zui ngala pari te po chu lo thleng chovin meilum kanin chan lo wangin a then pona leika puya tharal lam lo chuak eng lomin an om hlom boka kanin hi aminga rang va in ilse pani wangin bedroom a hladeu bok nen kan tong thom chu ka chung te tan mutna tanga hriat pha kan lo boka azi om ang reng viau mai kan thom ana em san lo nen han nui le deuh hak hak ero a om thina mon puya chuan a sanga le chul lovate chu a besur sur hi kawa muwa anin kheu zeu nu chuan keile sang pui lian moi le than sanga ti lo chu pona chuan an chuak ta veka keini pali chuan ar chu kan kang ta a pona anni point mei chemin an ai kuala an nui le hak hak thina keini in chunga khum pakhata keile lian moi chu thuin thu thleng sei lama chuan than sang le sang pui chu an thu thunga ka chung ten non tho chu ka hlau ang reng hle mai akha to ka tho sekin kanu le pa te thom chu ka wangai thathina an mutui hle ti ka hria chuan tlem chuan ka omanuam deu sang pui le than sang chu tap lam hoi lo zong chuan le laman hoi ta daya aba khanin thla fal dan om chuang hek lo le keini po kan bedroom lam mel pa na rem chang ani nen le lam chu hoi ve in akha to chuan kan thil kan chu lian moi na choka eng tak tak khan soi theina vak ni hek su lian moyan ibula omreng hi kawachak tak em ati chuan keipo kaloti a chu deuh zong chu kan soya ni mai ka kut von chunga khoi neu neu pa chuan kan in nui le sei thina aba khan thlen na chi le enge mon na chi ani lovin thlen thui chu katum lo rim sima zanlai ara khuang thei thei tia chuan ka thowa mon pui te chu kovin an lo luta ar sakan chu suan dain thingpui kan luma engtin nge kan eyang choi pa ngain nge kan eyang ka ti chuan o an lo ti hloma a thanin chon en ein a thanin ar salong an ei boka kan dei zo chuan tha eng to bok nen pona an mei chem laling vur ai pa chuan thingpui te chu kan in pa mun dang danga po nui ri thom chu hriat tur tam hle a keini po kan nui le ham thina sang pui chuan hong tong u ti in ho na rota a thenin alama an lo ti takna in leng khom thom om to bok silo nen hlui thla jana chuan phal lo phang ramiten an lo ti ve bok nen ho chu tha kan ti tlang ta a kan vain sang pui te thaila moi le pare chu lian moi nen kan ho thak pui le mai don nia mon pui na ram ti chuan in chu khar tha in sang pui te thla tu chuan kan chho ta a kan in lan thei lo nuwa chuan lian moi chuan min lo zon te ati wang chuan ka sol chu ka zona a vot bok nen bidang pon in zon ve tho lom boka kan kal khang deuh lek bok nen lian moi a chuan min mangai thu le min du thu chu soin min pu a ke po chuan ka du le ka mangai voi khat ton na ani thu ka sila lian moi chuan englai point ibula om chak ma na ka lain ka pa in metric chu ai zola min kalti ratum mel sia engtin nge nangma mulova ka om theyang le ati chuan ke po chuan chu thu a soi zo chuan min ti nim ngal rui theinia tak tak ni mo ka ti chuan ka pachala te po le kha thon to ati tak zela chuan angai na po ka sathiam lo hle mai keima zok tak chuan lian moi chu ko vong vong hi ka chak hle maya ka sathiam lo ka hnuk hi ul deuh hial thein ka ria zoi te hian i om lo te chuan
ka ti thei tawka ani pho chuan arin ain kalo hmangai ti a hrianiang kalpa in abiang chuan kabiang chu ron sik tir pa chuan lungai su ibula ka om theilo ai chuan sikul po ka bang mayang ati chuan a thalo chu tiang ka ti boxia kamit tuitla chu ka sol mor chuan ka ruwa kan thian te chuan sangpui te in bula chuan min lo ngak reng to chu ni in kanin mang tha loma ke ni ero let thale in mingi kan tha a ke le pari lian moi le mon puya chau kan ni ta kan in lampana kan chuk chu ka o vela tangin ka dik chi alo ti chu pari le mon pui te chuan an lo hre thiam aniang ta hian lo omula pari ka zuk thange karon som chole don cheu ni moya ati chuan pari chu kamang tha a an kal liam fel tia chuan lian moi chuan min kwa pa a ka mui ron sik tir pa chuan luang mam ka mangai lutuk che ati a ke po chuan le kha voi khat min thona tiang em hian ani mo ka lo mangai che ti pa chuan a oma chuan ka bei thlapa luang mam ibula lo chuan khovel khoi mun danga ma hian ka om don lo ati chuan ka mangai na che hian le khazira dang lo chea ka thin lung hian eng kima thiam na te du sak na te a hlan chea ka mi te ro hian eng lai po in nang hu lo che hi a hlau hle thung si ka soi pa chuan ka mit tui chu dan rol lo hian aron dir zung zunga ani po chuan wang kho mun khataleng za a khat to ka in mu ringot po hi katan min hnem tu thling zo lo eng lai po ikiangom hi ka vadu tak em ati chuai raya chuta khuri lo chuakin menon fop zeu pa chuan kanin thla ngal thuaya kan in lampan chuan kan kal zui ta ngala mon pui chu kan kot chak lo ka chuan alo dinga abul kan zuk thlen chuan rei lo te ding hovin kanin mang tha zui ta ngala in chunga lut ngalin mai te kan phi le te te a kamu zui ta ngala mun muna chuan ril ruwa thil tam tak alo lang zut zuta eng ti zia nge ni ang tiang hinula le tlangwal te in mangai da nem ni het yang em akalak nat voi khat lek le kha min thonin min mangai thu min silania keima zo khian kalo mangai hle em ni ang ka zak theilovin ka du na ka tilang mal na salutuk chu ka in thiam le lova ma se ka ngai tu apiang hian ama ka du na wangin ka thinlung chu ka thunun theingang silo ma se eng mangai na nge ni nga yang ka sa thiam theilo ama kha chuan ama ka ngai tu chang po in lom na le hlim na ka nei ru ve thin khania ma se ni to lo an in le ama ka ngai tu apiang in lung chiat na lo thlenga ka thinlung chu tra le rum na hlirina khat zel box si tiangai tu neu pa chuan ka ching zui ve ta a atuk jing khua chu lo warin ni chu rolin ka thowa ka chung te po lo tho de vek toin rema chau alo mu to a ko wardon na yatangin dar kar khat le achan ve vel chau kamu hil ve ang chau ania ma se men reizan le tlai war zan urlok zan kha ani mia ba chung te laka po in thupa olin phat marte chia mangai lova mai ta phia thing pui ta ka in zo chuan tui choi turi ka liam zui ngala tuk thuan ei khama chuan Christmas ni ani angin thom no thar nen in thuamin in khom tur chuan kanin buat saya cho kan nei lai chuan kanuin voin chu choma chanu zan thlenga he heu mai lo tura min cha awang le kei point Christmas ania wangin thata ka hun mang turin karil ro ain buat sai shima ka in siam zo chuan pare po chu lo thleng chho to bok nen in khom tur chuan kan chuak zui ta ngala Christmas sun chu kan mang zowa atuk roi ni ania zinga tuite choin in su ngai te kan han in suwa chamalam chu ma si nga na in lama len khom tur ane wangin hetiang hun hi chu nu le pa chan ani ida wang chuan ina ka oma roi cho tu ta chumin ina bungbel le ti fai ngai ang te engemo ti pa chuan ka zaira drata arukin mon pui le than sang ta chuan kongka tangin min lo bi reng chu ni in kan muthut chu ka phuna sa kher mai in mol lutuk ti in ka hau zui ngal chula ilo zai thiam hle mai ti in an nui kar kara nakin de wa chuan lian moya a sanga chul lo wale thanga ta chu lo thleng thazuin an thian ho chun kim le ta veka kanin a chuan roi the hun ngakin kan om tarenga chul lo wale than sanga chuan pari kan juk so mange tin an chuak zui ngala pari te lo chho le chuan a u ting chang ron keng chhovin mi pa ho chu kan lei kapuya chuan an zaira drat hloma a hun lai ne wangin Christmas la te an sa an him ve hle mai chul lo wale thanga ti lo chu an zai thiam viau hloma a chang le an han nui le bok boka pari nen chuan thing pui te lumin in chung lama chuan kan om thunga roi thedar lo ri in ma ni in lama chofun la turin an kal sang sang hloma
liền moi te thian ho po cho phun la tur chuan an kal ve ta hlom boka kanu lo ho chuan roi cho tur te chu ron phun ngal bor borin roi the tur chuan ma si thlen in lam pan chuan kan kal khom su su hloma roi the na mun tur kan thlen chuan thalak na black and white chu bazar li na chuan kengin tha te kan han la hova ma si roi chu hlim takin kan kil ho ta ani ole bunga na lo zo le tareng mai thon thu sei tak ani lova e bung khat na te po hi sei tak ani lova e ngai thak nuam tok viewin ka ria chuwangin kan video te hi e min download sak lova e pangai taka atop khenga download lo min lo ngai thak sak min lo view sak turin kan ngen non le ngal du bok chewa bung dot chole zela po atop khenga min lo ngai thak sak zel turin ngai thatu te tangen tak meu cheu ani